Hun harsa leh mangan thlak tak khawvelin a tawh mekna karah hian in zavai hnenah tharin Pathian thlamuanna lo awm rawh se. Pathian thu chah chhiarin ngaihthlak chhunzawm nghal ang u. Psalm 23na chang lina kan inhnahna tur A ni thihna hlim kawr ruam zawh mai ila, thil tha lo reng reng ka hlau lo vang. Nang ka hnenah i awm si a, i talh tum leh i tiangin mi thlamuan thin a ni. Rawng buk leh char 35 ah i chhiar chhunzawm leh lawk ang. A sei deuh hlek avangin kan thuchaih nghahna atana pawimawh tur nia ka hriat lai te ka rawn la chhuak mai dawn a ni. Rawng buk leh char 35. Krista hmangaihna ta chu tu in nge min then ang? Hreawmna in emaw, lungngaihna in emaw, tih duh dahna in emaw, tram in emaw, saruakna in emaw, hlauhawmna in emaw, khanna in emaw min then ang em ni? Chang 37 ah then suh e chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avang chuan ropui taka ngamtu kan ni. Kha kha Lalpa thu chu a ni a, Lalpana thu kan zavai atan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa chungnung ber kan Pathian, vawinia ni thar duhawm min hmuh tir a, hun harsa takah pawh kan kia ngaihawm reng bawk a lawmthu kan hrilh che ni. Thuchah kan puan chhuah tur hi helai hmun zawng zawng hi Thlarau Thianghlimin min neih sakin min luah khah sak vek la. TV lama lo thlir tur leh lo entu tur zawng zawng te pawh nangin i thu thil tih theihna in min kal tlang sak vek tur che vawiin ain i khawngaihna kan ngen e. I ropuina kutah kan inkawl tir a, tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin kan tir che. Amen. Vawinia kan thupui tan chuan nang ka hnenah i awm si a tih a ni dawn a ni. Thianteu kan khawvel hun tawn mek harsat zia kan hria a, a mangan thlak zia te thawpik thlak zia te kan hria a. Nikum mai 2020 March thla chho vel te kha kan thlir let a kan ngaihtuah let phei chuan khawvel pumpui mai hi Mizoram chhung chauh ni lo khawvel pumpui mai chungah hian chhum dum a zam a. He khawvel pumpui mai hi lungngaihna leh manganna leh chi aina leh thawpikna in min hual vel a nih kha. Chu chu vawinia hian inhrilh nawn kan ngai lo a taka tawngtute vek kan ni. Chutiang chuan vawinia pawh hian zalen takin a han awm dawn thin mai ila, thawveng takin a han leng dawn thin mai ila kan chhungril lamah hian thlaphang ru, mang ang ru leh thawveng lo ru hi awm tlat a. Chu thawveng lo ru chu lo thawveng lo ru pui tur tak a nih zia a takin vawinia hi khawvelah a lang leh mek a ni. He sermon ka inbuatsaih lai ka rilru a lian pui mai a lo lang chu hei hi a ni a, Lal Isua Krista khawvela a lo lan dawn lai khan Palestina ram dum leh vangah khan mang anna leh chi aina a thleng a ni. A hun lai khawvelah khan tiin sawi ta ila dik ang. A chhan chu Pathianin Lal Isua Krista kawng lo buatsaih sak turin Johana a rawn tir hmasa a. Chu Johana sermon thuchah rawn ken chu a hriam si a, a strong bawk si a, thil a ti thei bawk si a. Pathian hnen atanga thu a dawn tek te chuan nihna angin a puang chhuak a. Tute emaw tlawn lungawi nan emaw, tute emaw hlauh vah hlauhna telin emaw, tute emaw tihlawm nan emaw thu a sawi lo va. Pathian hnen atanga thu a dawn te chu a nihna ang angin a puang chhuak mai a. Chuvangin chu thu ah chuan thu neitu Pathian a cheng a, chu thu chuan neitu Pathianin mal a sawm bawk avangin Khatih lai khan a thusawi ngaithla pha piang te thinlung kha a su hawng a, amah duh lotute thinlung pawh kha a lamah a hip tho tho a ni. Hei Bible kha han en nan chhiar mah la khatih laia Johana sermon message a thuchah rawn ken kha a hriam a nia, Rul thlah teh u te rawn tia han ngaihtuah chiang mah teh u, a hun lai mihring angah khan ka indah a, digest maw lo lo pawm thiam hi a har a har hian ka ring lutuk a Johana thusawi kha. Rul thlah teh u te a rawn ti a. Theih tawpin an zun a dan zawn that kawngah sakhuana an intlan siak a, parva te thu ro tuak te hlan leh inthawi an bang lo va. Mahse chutiang anga theih tawp chhuah ṭan an lo lak lai chuan Johana a rawn kal a nangni rul thlah teh u te a rawn ti a. Thinrim thlak tur deuh hi nia. Kan chhiar thlak zel phei chuan Abraham-a kan thlah tu ni alawm tiin in thinlung in ngaihtuah mai suh se. Heng nun te nen lam hian Abraham-a thlah te Pathian in a din tir thei te a rawn ti a. A awmzia chu tunlai milin let ling dawn ta ila Pastor kan nih avang emaw, Speaker kan nih avang emaw, a nih loh leh eng emaw ni mi hausa leh mi ropui kan nih vang emaw niin Keimahni lama eng emaw kan nih ve vangin thlamuang ngawt suh u, Pathianin a duh apiang chu khatiang ang kha a nih tir thei asin tia min vawm khan a tiat te pawh a ni maithei. Chutiang avang chuan a hun lai khan Palestina ram dum leh vang mai ni lovin, Juda te zingah mai ni lovin, A hun lai sorkar ti thil ti thei ber Rom sorkar meuh pawh kha chu zawlnei a au rawn an hriat chuan an hnin dur dur a an mang ang a ni. A chhan chu thian deuh Pathian chatuan thil tum khawvelah tleitlak, hlenchhuah leh tih famkimin a awm tawh dawn a, a lo dawngsawm tur khawvelin a zo lova, a ngam lova, khawvel chu a khur a, a chi ai ta tihna a ni. Vawinia pawh hian chutiang angah chuan kan khawvel hi a tlu lut leh mek a ni. Pathian ropuina leh Pathian thil tih theihna te chu leilungah tarlan leh phochhuah leh hmuh tirin kan awm mek a, khawvel chuan a ngam lova a tlawm mek a nih hi. Pathian hlim fakin awm rawh se. Chanchin tha reng reng hriat tur a awm lo maw tih mai tur a ni a kan khawvel hi. Thian deuh han ngaihtuah maw la kan khawvel hun tawn hi a harsa ti rawh u. Tun maiah hi chuan a harsa rin ti em? Chhim, hmar, chhak leh thlang thlir ila chanchin bu lai leh chanchin thar lai lung luahtute chu chhiatna leh ṭahna lam hawi hlir an ni a. Tui tlak chhamna te a ni lo leh oxygen tlak chhamna avanga manganna te Central India lam kan thlir phei chuan Mahni lawka oxygen avanga an han buai tak tak lai phei khi chuanin oxygen liter 30 zaruk beisei ni laiin 1100 vel Delhi thlenga mi 20 chumi chhung chuan an thi hman a. Delhi High Court pawh mang ang lutuk a thu chhuah rawn siam a, oxygen kalna kawnga harsatna lo siam tu emaw eng emaw lo lo ti buaitu kha chu khai hlum tur tih hial ten an in aware a nih kha. Tin, chu mai chu ni lova hri lo thawk leh teng te phei hi chu Delhi High Court in a sawi dan phei chuanin wave, thlipui satliah ni tawh lo a, anmahni sawi dan dan ang kha han kuat chhuak ta ila, it isn't a mere wave but a tsunami an ti a ni. Thlipui satliah mai ni tawh lo a, he hri lo thawk leh chu tsunami ni an ti ringawt mai a. Chutiang chuan tla, kang te, kang mei chhuak te nen harsatna hrang hrangin min tuam vel a ni. A awmzia chu thian deuh, a hre ril, a hre thuk, a hre zau piang te an manganna leh an chi aina tual zawnah khawvel hi tlu lut mek a ni. Chutiang khawvelah chuan kan awm avangin naktuk ka enge lo thleng dawn kan hre lo va, engtin nge khawvel hi awm zel ang kan hre hek lo. Nimahse he thil pakhat erawh hi chu ka hria a ni, he hun harsa takah hian Pathian erawh chu kan hnenah a awm tih hi keimahni lam chu te mah ila kan rin Pathian erawh chu A lian a ni. Keimahni lam chu engmah ni lo mah ila, kan rin Pathian erawh chu engkim a ni thung a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Hallelujah. Khawvel hi han ngaihtuah vang vang mah teh. Hetiang khawvel hi i suam tawh tawh ngai em? I hisap tawh ngai em? I mangphan tawh ngai em? Kei chu ka la mangphan ngai lo. Mizorama biakin dar ri zawng zawng reh thup tur te. Vawimi pawh Pathian ni nia. Vawini anga biakin dar mi reh thup tur te, zaipawl zawng zawng reh tur te, biakin khar tur te hi ka suam tawhna leh ka mumang ramah pawh kan rama thil thleng turah ka la ngaihtuah ngai lo. Mahse kan suam tuah phak lo leh kan mang phan ngai lo kha vawinia chuan chu khawvelah chuan kan duh emaw duh lo emaw bar luhin kan awm mek a ni. Dik tak chuan hnam tih dan phung leh zia ram, tradition leh culture pawhin-a awmzia a neih theih miah rih lohna khawvelah kan tlu lut mek a ni. Hei Mizo chu khawhar in te in lenpui thin, damlo nikhua te pawh in hnem thin kan nia, a chhan chu mihring in thian kan mamawh lai ber chu chutiang hun chu ni vang a ni, harsatna hunah hian. He thil ka sawi ka rilru khawih em em tu chu e Covid 19 a hrik a, kan ram in a kan hmelhriat ti lai ni kum lam phai atanga kan unau te rawn hawn hum hum lai khan quarantine center hmun hrang hrang ah dah khawm an nih kha kan hria a. Kei pawh kha ti lai khan Synod Revival Committee ruahmanna bak piah lamah keimahni team hrim hrim inna sawmna kan dawn bawk te telin Aizawl chhunga quarantine center hi hun kan hmang chhuak deuh vek a ni. Chuta hmun pakhata thu ka sawina thil thleng chuan nasa takin min khawih a, thu ka sawi mawlh mawlh lai chuan thusawi ngaithlatu zinga pakhat chu a nupui a thi ni. Medical team leh sipai officer, police officer te an rawn kal a, chuta zualko an rawn thlen chu a nupui a thi a, kan hruai chhuah lawk a ngai a. Amaherawhchu rei kan awmpui thei dawn lo va, phal a ni lo va, minute 30 kan awmpui anga kan rawn dah let leh ang tiin min rawn hrilh a. Chutah chuan chu pa chu ka thlir reng mai a, a rilru a hliam tuar leh a thinlung na lutuk a taksa lo lang chhuak kha vawiin thleng hian ka mitthla la cham reng thin. PP suit hak tur an pe a, patlingin chu kawr chu a ha hlei thei miah lo nia mawle, a tha te kha a khur zawk a. A rilru kha a na a ni. Ni dang ang chu ni se, kum dang ang chu ni se, a nupui bulah khan a dam lo lai atangin a awm ang a, a thlamuan ang a, a hnem ang a, zinkawng tawp ber a zawh lai leh thian a mamawhna san ber lai, thihna hlimkawr ruam a zawh lai te khan a nupui bulah a awm ang a, hnem tur a ni. Mahse, a nupuia hmangaihna chuan a hnenah a awmtir thei chuang lo. A chhan chu mihring leh mihring in hmangaihna ina a pelh theih loh tur ramri kan inkarah khamin a awm a, hmangaihna mihring hmangaihna ina suk tlang theih loh tur daidarna bang kan hmaah khawvel in min hun chhuah sak a tin ni. Nimahse unaute u chutiang ang karah chuan chanchin tha lawmawm em em vawiina ka rawn thlen cheu erawh chu hei hi ni. Pathian hmangaihna erawh khi chuan ramri a kham ve lo tih hi Pathian hming fakin awm rawh se. Kan Bible inngahna kan lak chhuah rawng bung leh chang 35 kha kan en chuan Tirhkoh Paula Pathian hmangaihna ina a bual chhuah vek tiin ka sawi thin a. A chhan chu Paula nun hian Pathian hmangaihna hi a tem fiah chiang lutuk a, a hmu fiah chiang lutuk a. Chu Pathian hmangaihna amah luah khattu chu khawvel hnenah hian pholan a tarlan ve chak a ni. Chu chu Rom mite hnenah lehkha thawn hmangin Paula hian a va zawt ta a. Hmangaihna chungchang, Krista hmangaihna ta chu engin nge min then ang tiin zawhna va pe a. Chutah chuan mihring lam hmangaihna min pawt then thei tura chhuan lam tling thiau Paula hian a hnuai a tlan thla ta a ni. Saruakna in emaw, retheihna in emaw, tram in emaw, tih duhdahna in emaw a ti thla ta duat duat mai a. A chhan chu thiante u heng hian mihring leh mihring inhmangaihna hi a pawt then zo tlat a ni. Retheihna te pawh hi maw? Mihring hi kan retheih lutuk chuan thian tur pawh an vang, chhung leh khat tur pawh an vang, thisen lama inhnaih viau mai la, keimahni lama beisei tur a awm ve loh chuan retheih lutukna hmun atang chuan mite hian an chhungte kan lian duh lo. Tin, tih duh dahna te pawh hian mihring in hmangaihna hi a ti chhe vek thei, han in ti duh dah mah teh u. Ti duh dah tu ta ti duh dah tan khan ti duh dah tu kha hmangaih reng thei ni lo. Chu kan sawi tum zawk chu Paula hian khatiang ang khan mihring leh mihring inkara hmangaihna min pawt then thei tura chhuan lam tling tawk thiau a rawn la chhuak a, chung chuan Krista hmangaihna tah hi min then angem tiin khawvel a rawn zawt a. Ka duh em em mai chu amah vekin chu zawhna chu tawi nalh lutukin ti hian a chhang ta a, Then suh e tih hi, then suh e, Hallelujah. Thiante u Pathian hmangaihna chuan ramri a kham ve lo va, Pathian hmangaihna chuan hri a hlau ve lo va, Pathian hmangaihna chuan hmangaih tlak leh hmangaih phu a zawng bawk hek lo va, a mamawh apiang te hnenah chu hmangaihna chu a nuam thleng mai a ni, Pathian hming fakin awm rawh se. Vawiinah hian chu hmangaihna chuan siam thar cheu rawh se, chu hmangaihna chuan beiseina pe cheu rawh se, chu hmangaihna chuan tithianghlim cheu rawh se, chu hmangaihna chuan silfai cheu rawh se, chu hmangaihna chuan thlamuan mawlh cheu rawh se, Pathian hming fakin awm rawh se. Khawvel tukverh ah han dak chhuak teh. Kei aiin inthlir zauin, inchhiar zauin, inhmu thui zawkin ka ring a. Khawvel awm dan hi a khaikhup a ni tih hi ka sawi fiah thiam dan a ni. Italy-a Rome khawpui teng te chu han en ila, kum dangah chuan ni tin mai chutah chuan nula leh tlangval an inpel suau suau a. Pitar leh putar te chhungkua ten chhunah lunch an ei a, chhun chaw, tlai lamah dinner zanriah te chutiang chuan hmun lun reng mai leh intihhlimna hunpui a ni. Nimahse vawinia chuan maw chutiang ang khawpui chu chutiang ang chu ni tawh lo. Hripuiin a Italy a nuai tak tak lai a climax a vawr tawp a thlen lai phei kha chuan Internet atang ten chung khawpui chu kan thlir kual a, enteu rauhsan tawh leh luah lum tu nei lo khawpui ang mai hian zu reh tlawk tlawk thei maw le, mumang ram ang lutuk. Fashion city an tih thin Paris khawpui France rama mi Paris khawpui te ngaihtuah ila. Kum dang angah chuan kum tin maiin khawvel thila mi bik leh mi ropui ten mi bik an nihna leh mi chung lama leng an tih zia tarlawm turin chulai hmunah chuan an intawl len thin. Vawiinah hian han thlir teh chutiang thawm chu hriat tur a awm lo. Khawvela mi ropui te meuh pawh pindan chhungrilah khar khipin an awm mek a ni. Tin, nikhat thil thua mihring pun khawp tam berna an sawi zinga tel ngei ngei thin Walt Disney Center in tihhlimna hmun te an te khuh. A van reh tawh chiang ve teh rawh u. Lalpa khawvel hi a va reh ve tih mai awl tak a ni, chutiang ang khawp chuan a awm nia. Enteu thian teu chung khawpui te chu an ropui ta lo thut a ni lo. A building te chu dinna ngaiah a la awm a, a kawtthler te pawh ropui ngai leh a mawi ngaiin a la mawi a, nimahse mihring te hnenah thlamuanna pek theih loh avangin vawinia hian hlutna an. nei ta lo a ni. Nimahse, ringtute vanneihna erawh chu hei hi a ni a, harsatna nasat poh leh Pathian a hnai thin tih hi ka sawi nawn leh ang. Harsatna nasat poh leh Pathian a hnai thin. Bible kha han keu la han en mah teh u. Israel fate chanchin chhiar ula, Jacob-a te, Isaka te, Abraham-a te chanchin zawng zawng kha chhiar mah teh u. An nunah harsatna nasat poh leh Pathian an hnenah hnai thin. Unaute an nuna harsatna lo thleng thin te, an ngam lo tur hmelma an hmachhawn chang te, an hneh theih lo tur khawpui an hma baka bei a ngaih chang te khan unaute chu harsatna lo thleng thin chuan Pathian a nghenchhan tir thin a, chu Pathian an nghenchhan tlatna chu khawvelin a ngam lo thin a ni. Chuvai vawinia hian i nunah harsatna a thleng mek a nih chuan i hnenah Pathian a hnai tihna a ni. Chhungkua khawtlangah ramah harsatna a thleng mek a nih chuan Pathian a hnai tihna a ni a, Thona chu Pathian chu ko rawh, Thona chu Pathian chu ko rawh. Pastor Bill Graham-a thuchah pakhat ka duh em em mai chu, Naktuk ka eng nge lo thleng dawn ka hre lo a, nimahse naktuk hi Pathian kutah a awm tih ka hriat avangin ka thla muang a ni a tih kha. Vawinia pawh hian thiante u, harsatna nasa poh leh Pathian chu kan hnenah hnai thin. Pathian hming fakin awm rawh se. Khawvel pumpui mai hi kan ngaihtuah chuan tunah hian hun bi pakhat hnuaiah hun luh chhawp chhuah leh dintir in kan awm mek a ni. Mi hausa leh mi rethei ang khatin hripuiin min hrut tur rual mek a ni. A dik zia chu maw entir nan ka sawi thin. Khawvela mi hausa sa kan tih te hi Bill Gates a te kan hria, Jeff Bezos te kan hria a, a nih loh leh Jack Ma te kan hria a, Mukesh Ambani te kan hria a. Vawinia hian khawvel ina mi thiam te pawhin khawvel pawhin an himna tura suggestion, advice a pek theih awm chhun chu hmaikuam leh kutsil kha a ni mai. Chutiang chiah chuan mi chhe daih kil kara mite pawh thurawn min pek chu chu tho chu hmaitawm leh kutsil, hausak leh ropui avangin chu aia himna tha zawk chu an nei chuang bik lo. A awmzia chu khawvel pumpui mai hi hun bi pakhat hnuaiah hun luh chhawp chhuah leh din tirin kan awm mek a ni. Mi hausa te hausakna inhlut a hlutna a hlawh mek a, mi ropuite ropuina hnuh hniamin a awm mek a, mi feng leh thil ti thei te hriatna leh thiamna in a thlen chin tawk a tawizia tarlanin a awm mek a ni. Chutiang ang karah chuan khawvel hian Pathian hma an aiawh ding turin a mamawh che a, i ram leh kohhran in tawngtai turin an ko che. Tho la, Lalpa hnenah tawngtai rawh. Tho la, Lalpa hnenah tawngtai rawh. Mi tam tak chuan tawngtai te hi harsa hi kan han ti thin khawp a, tin thenkhat ve leh thung chuan item pakhat ang deuhah hian kan nei leh thung bawk a, tawngtai te hi item emaw tih ma lo tih mai a awl khawp a, mahse ni lo thian te u. Lalpa mite chuan tawngtaina hmang hian chung lama thil tha te khi leiah hian an hnuk thla thin asin. Vawinia hian van lama thil thawn te lei a hnuk thla turin tawngtai rawh, tawngtai rawh. Enteh, Pathian in a chhan lo theih loh tawngtaina ka hrilh ang che. Thuthlung lui lehkhabu kha chhiar la zawnah khan chu chu lo lang a ni. A Bible thawnthu a Biblical history khan hre vek a, thui tak sawi a ngai lo. Tawi tein ti hian kan sawi ange, Zona chu Pathianin Nineveh khua simna thu tlang au pui turin a ko tih kan hria. Pathianin Zona a ko lai hian an khua Gath-hapher lamah hun a lo hmang ve mek a. Chutah chuan chu khua Nineveh-ah chuan kala ni 40 chhunga an sual te an sim loh chuan Pathianin a tiboral dawn tih thu kha tlangah pui tur kan hre vek a sawi thui lo a. Chutah chuan Zona chuan chu message chu thuchah chu va keng ta a. Nineveh khaw chhunga mite chuan an lal ber atanga Mite ber thlengin an lu ah vaivut an phul a, sai puan an sin a, Pathian hmaah an sim. Thiantu kan sawi duh lai tak chu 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 tawngtaina Pathianin a chhan loh theih loh thin tawngtaina chu ni. Vawinia hian sai ip sin thar leh mu tih lam a ni lo, lu ah vaivut in phul ve mu tih lam a ni lo, ka sawi tum zawk chu. Mi tu pawhin Pathian hmaah tlawmna silhfen in bel a thinlung keh sawm a, Lalpa kan ngam ta lo che ni, Lalpa kan chak lo, kan tlawm tih hi kan inpawm ti a, mi in Pathian hmaah a nun a hlanna hunah chuan chu tawngtainaah chuan Pathian a awm thin a, chu tawngtainaah chuan Pathian a cheng thin a, chu tawngtaina chu Pathianin a chhang ngei ngei thin a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Hallelujah. Hallelujah. Mizoram hri a lo luh tirh khan ka ngaihtuahna a tlan nasa hle mai a, khawvel a ram dang a hri thleng tawh te ang te. I khawvel history la record te te ka hai kual a, ka zawng kual bawk a, eng ang nge ni tih kha hriat ka duh a ni. Chutah chuan khawvelah hrilhawm pui pui a a mak ta duai tel tel a, thihpui tawh lo thleng a, kan sawi vek seng lo a, six cholera tih te, third cholera, Hong Kong flu, Asian flu an tih zawng zawng a tam mai. Chung zingah chuan a rapthlak zual pahnih kha a rapthlak khawp mai a. Lal Isua thinhnung lawk AD 150 leh tih bawr chho a thleng kha a kum tak ka hre tawh lo e. AD 500 bawr chho vel thleng kha Justinian flu an tih kha Byzantine Emperor a Justinian a awm lai khatih hun lai thleng kha nia Maktaduai 50 velin thihpuiin ka hria a, Maktaduai 10 atanga 50 velin kha a hri kha. A hnuah The Black Death an tih kha a rawn lar leh a, The Black Death kha mak ta duai 200 velin an thihpui a ni. Rapthlak tak a ni. Mahse kan sawi tum tak zawk chu history, khawvel history na a record lem lo, mahse Bible in a record hrileng zinga hlauhawm leh rapthlak bera ka ngaih ve thung chu Aigupta rama Zankhat thil thu a fatir zawng zawng thih pukna hrileng kha a rapthlak ber a ni kei chuan ka ring thin. A chhan chu Bible pawn sawi rapthlak em mai. I film a ka en film mai mai ah te pawh hian han en ila khami zana thil thleng kha min khawih duh khawp a. Vawikhat movie a ka en pakhat ah chuanin eng nge an chang thiam bawk si a. Zan khawuap vur mai hi nia Aigupta mipuite chu an muttui lai tak a ni. Chhun dum hian Aigupta ram chhung chu a rawn chhilh phei hmup hmup mai a. Chung chhun dum chu thawk leh khatah a try dak ta romei ang deuh hian an try dak ta a. Tichuan chu romei anga try dak chuan Aigupta ram chhunga Beram lo thisen, beram thisen, kawngka bianga intah lohna in reng reng te chu a kaw karah te lut a, fatir awm apiang kha an lo mu lai te an ka ah te va lut a, an thawk a chham a an thi ta zel mai a, ka en reng a. Kan sawi tum tak zawk chu thian te u, khami zana thil thleng kha rapthlak hle a nih ka rinna chu Bible pawh hian Tin, chumi zanah chuan a tia sawi chho zel a, Aigupta ram lal thutthleng, Faro lal thutthleng atanga rip chhunga awm mek fatir te, tin ran piang hmasa ber thleng mai khan thi lo reng reng an awm lo a, zanlaiah chuan Aigupta mipui zawng zawng chuan tho a ti a Bible-in a sawi chhunzawm zel a, phei chuan chumi zanah chuan Aigupta ram chhungah mitthi awm lohna in reng reng a awm lo a ti a ni. A rapthlak hian ka ring lutuk a, vawiin han ngaihtuah mah teh. Veng pakhatah hian chhung tinah mitthi pakhat awm se, a rapthlak dan tur chu i chhut thiam ka ring. Aigupta ram kha a len dan tur kha ngaihtuah ila, a chhan chu Israel fate Gosen venga an cheng ringawt pawh kha an population kha a tam tawh em mai, chhiarpuiah khan. Chuvangin Aigupta ram kha a lian hle tihna a ni. Chuti khawpa Aigupta ram khawpui lianah chuan in tin maia mitthi an han awm kha a rapthlak tur zia chu. Sawi hian a siak lo. Mahse thian deuh ka sawi duh lai tak zawk chu hi ni. Chutiang ang hun rapthlak leh harsa berah pawh chuan Pathian mi Israel fate zing erawh chuan Pathian ropuina leh Pathian awmpuina hmuh theih tur a la awm ta zel a. Chung hrihawm leh thihna te chuan engmah a ti ve lo. Bible in a ziak alawm. Chutih laia ropui ka tih lai ber chu Israel fate himna chhan kha Israel an nih vang a ni lo. Pathian hnam thlan an nih vang a him an ni lo. A chianna em em chu khami zan khan Israel mi kha pawnah lo awm sela emaw, Beram thisen kawngka biangah lo tat lo sela, Israel mi pawh ni se an thu tho tho dawn. Chuti nih chuan an himna chhan kha anmahni lamah a awm lo va, an himna chu Pathian thu ang zawka thil an tih kha a ni. Unaute u, an himna chu Beram lo thisen, Beram thisen kha a ni. Beram thisen intahna kawngka chhung lamah kha chuan mi tu pawh awm sela, Aigupta mi pawh awm sela, nawhchi zual pawh awm sela an him dawn tihna a ni. A chhan chu thisen thil tih theihna khan himna a ni. Vawinia pawh hian khawvel leh kan ram damna chu Lal Isua Krista thisen tho hi a ni a. Vawinia hian he thisen thil tih theihna hian min min mitin min chhungkhat nawn leh rawh se, Pathian min fakin awm rawh se. Hetiang ang mahna karah hian Pathian kan beisei loh anih chuan eng nge maw kan beisei chuang ang le teh u? Eng hi nge maw kan inhnah nan kan hman chuang ang le? Psalm 130 kan en chuan Vengtuten khawvar an thlir ai nasa in, ani vengtuten khawvar an thlir ai nasa mahin ka nunna hian Lalpa chu a thlir reng thin a ni tih a ni. He Psalm hi ka duh khawp mai. Helai vengtu tih hi watchman tiin English version tam berah chuan a indah a, a awmzia chu kulh venghimtu. Eng ang pawn an mahni kha nuam lovin chau mah se an inthlah dah thiam lo a, an muhil thiam hek lo. A chhan chuan inthlah dah chhung zeuhin hmelma ten kulh an luh chin ang a, kulh chhunga miten an tuar dawn. Chuvang chuan chutiang ang nuam lo leh dam lo leh chak lo chunga kulh vengtu tena an nghahhlelh ber chu khua lo var tur kha a ni. Chu chauh chu an tan hahchawlhna tura an beisei awm chhun. Chu chu Sam ziaktu hian a rawn la chhuak a. A nuna harsatna leh mang an la thleng mek karah chuan vengtuten khawvar an thlir ai nasa in a duh tawk mai lo a, vengtuten khawvar an thlir ai nasa maiin Ka nunna hian Lalpa chu a thlir reng thin a ni a ti a nih chu mawle. Vawinia hian thian deuh mi in mang anna leh beidawnna hmunah a nunin Lalpa hi chak bera a neih fo chuan chutiang ang hmunah chuan Pathian a inpuang thin a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Lalpa chu amah nghaktute tan chuan a tha a ti thlawn ngai lo. Vawinia hian in hma lamah malsawmna kawngka pui pakhat a inkhar avangin beidawngin indawm kum mek em? Tho chhuak rawh. Eng ang pawhin chu malsawmna kawngka chu i hma inkhar pingin awmin hre mah la, rinna ding tlatna Pathianin a aia kawngka pui lian zawk a hawn sak leh tur che i thlir ang che. Hallelujah Pathian hming fukin awm rawh se. Enteh kan nunah hian engmah in a ai tha zawk, engmah hi Pathian hian a aia tha zawk min pe lo turin min laksak ngai lo se. Engmah hi a aia tha zawk min pe lo turin Pathianin kan nun atan min laksak ngai lo. Vawiinah hian Pathian chu Pathian chu beiseina in khat ang che. A tawpna ber tan chuan ti tawh mai ang, ka tui lutuk dawn. Kan inhnahna Samson 13 na chang lehna a ni thihna hlim kawr ruam zawh mai la, thil tha lo reng reng ka hlau lovang, nang, nang, ka hnenah i awm si a tih lai. Ka duh thin. Mi tam tak ngaihdanah chuan a chang khatna kha an chhiar ila, Lalpa chu mi vengtu nia ka tla cham lo ang ti a nia. Lal Davida te ang lal ropui lutuk tan te chuan ei ei tur ni se ei sen lo a nei a, sum leh pai hman sen lo, rangkachak nen, lunghlu nen, saihmawm nen, Min vengtu chu Lalpa ni ka tlachham lo ang tih sawi te chu a awl em alawm tih mai awl tak a ni. Mahse mithiam ten an sawi dan chuan heti lai hi Lal Davida khawvel thila a dinhmun a chhiat lai ber a ni. A sum leh pai dinhmun a financial status a tla chhe em em a, engmah a nei lo. A lal inah chungte chu awm mahse chung laka ta chu hla takah amah hi dai a awm a ni. Ei tur ni se, ei tur tui hnai tha tin reng a lal in chhung a awm mah se, a ni erawh chu puk a hlau leh thla varin a tawm mek a. A tana rinawm sipai tlem te te nen hun an hmang a ni. A nih na takah chuan chhang per Tunlai tuin sawi ta ila aa tangawi phek te nen hun an hmang ang tih kha a rinawm a ni hetih lai hian. A chhan chu ama fapa ngeiin a lal thut thleng chu puiin a um a tlan chhe mek a ni. Jerusalem an thlir a, lal in ropui tak a la ding luah a, a chhunga ei tur tui hnai tin reng grape leh thei tha mi engkim mai a la awm vek. Mahse, chung chu ei thei dinhmunah a ding tawh lo a ni. Mahse ropui em em mai chu maw chutiang ang dinhmun chhe bera din lai chuan ralmuanna leh lalthut lallukhum leh lalthutthleng a luah laia a hriat ngai loh thil thar a hre chhuak ta a, chu chu Lalpa chu min vengtu a ni. Min vengtu hi Lalpa lo ni reng alawm mawle. Ka sipai hawkte chakna hi ka him nai maw ka lo ti thin a, a lo ni miah lo, Lalpa chu mi vengtu a lo ni zawk. Ka tlakchham lo na te kha ka lal inchhunga ei tur tui hnai tam vang emaw ka lo ti thin a, a lo ni miah lo mai a. Ka tlakchham lo na chhan hi Lalpa vang a lo ni zawk. Chu testimony thar chu Lal Davida hian a sawi chho ta. A chang lihna chuan a ni thihna hlim pawr ruam zawh mai la, thil tha lo reng reng ka hlau avang. Thihna lim pawr ruam zawh mai la thil tha lo reng reng ka hlau lo vang. Eng a ti maw? Ka sipai te an chak em mai tih lam a ni tawh lo. Israel lam ka nih hi tih lam a ni tawh lo. Ka lal in a ropui em mai tih lam pawh a ni tawh lo. Nang ka hnenah i awm si a. Lalpa nang chu ka hnenah i awm avangin engmah hi ka hlau ta lo a ni a ti mai a ni. Chuvangin nang pawh thian deuh vawinia hian hun harsai tawk mek a ni maithei. A nih loh leh rilru hrehawm tak nen pindan chhungril a inkhar khipin mite rilru sawi chhuah ngam si lo, harsatna i pai hu mek pawh a ni maithei. Engtiang ang khawvel pawh i nunah tunah hian thleng mek ni ni mah sela, eng ang khawvel pawh tunah khan hmang mek mah la, Pathian erawh chu i hnenah a awm a ni. Nang ka hnenah i awm si a. Lalpana thu kan zavai tan rawn in sawmsak rawh se. Amen.